Chibaivek ule tuntuma chuan Mitsubishi X2 indo thlawhna hi lo khelila aron request chu ke oberoi si Japan thlawhna Mitsubishi X2 hi engtiang chiah tha nge ni engral thum nge apai pon ve thei eng generation nge ni aron tia Japan ram hi ramro pui an ni a khotlang rama mi tam tak khuan khovel pangle lama oma chuan Japanese so hi an ngai sang hle a an minglam rigot po hian world class an ni technology ya an sang hle a Japan thlawhna siam 5th generation jet fighter Mitsubishi X2 hi advanced technology demonstrator X ATDX ti ponang ko thina he thlawhna hi stealth ni in a prototype hi January thla kumsang ni som paruk khan an lo phau langa tuna hian Japanese mithiam ten an lajir chiang renga a thlawhna siam program hi Mitsubishi Heavy Industry laminang khoya Mitsubishi X2 indo thlawhna hi April ni som ni pani kumsang ni som paruk khan a thlok chuak masabera Japanese so hian sin ti ten ang kawa a omjia chu ril rungai tuana tharau ti na ni tuna hian Japan Air Self Defense Force 10 a prototype hi an operate meka Mitsubishi X2 hian engine pani nein 3D thrust vectoring anei thaya a thrust control na systema an man ang hi Rockwell X31 thlawhna US le German ten an siamang chia kha ani a flyby optics India in amka man turang chi hi mang tura plane ani a hetiang hi a thana chu electromagnetic jammer ang ho hian ati khailak ve mi alo ani a radar man tur hi AESA radar multifunction RF sector amanga Mitsubishi X2 thlawhna an man tur thale deuh chu self repairing flight control capability hi ani a hei hian thlawhna control na engemaw fail le chia omin automatic in alo huvat anga chu chuan apa dangte chu puin thlawhna hi alo pui ve le chhong don ani a engine an man tur hi IHI XF51 Japan siam nge an manganga a engine mal khat hian thrust kilonewton somli pakwa anei thaya radar cross section atlem thayang ber tura duan ani RAM radiation absorbent material an man tur hi Japana chemical industry lar ube industry in siamanga ceramic le silicon carbide atanga siam composite an mangdon ani mase a cockpit a windshield hi chu tin alloy in an tuamanga serpentine air intake ang chi hi a engine boruak luna an mangdona hetiang hi radarin aman harnan 5th generation jet fighter a chuan an mangdeu veka hidaki miwa defense ministry procurement agency soidan chuan Mitsubishi X2 thlawhna hi radarin olsam takin a hmuthei lawang khwai lian chi kilometer somvela hla om kan en ang vel hi aniang atia a thathle chu rinom a thlawhna seizong hi meter som pali le point som pasari ania a thlai zong hi meter kwa vel ani maximum take off weight hi kg sing khat sang thum ania a thlawhna thla hi crop delta wing amor bulang deuh chi kha ania hei hian thlawhna pel marten anron attackin angle sang takin a thlawhna hi a puidon ani amei intung vertical stabilizer pahni aneyanga pilot bakhat chawin a control anga X2 thlawhna thlochak theiber zong hi Mach 2.25 anianga super cruise in Mach 1.82 in a thlok theibok porlama fuel tank pahni nen kilometer sangni zakwa vela hla a thlok theya a combat radius hi kilometer zasari somruk pakhat ani Mitsubishi X2 thlawhna hi technology demonstrator chau alani awang hian aral thom pai thei tur hi hriat alani lova Japan hian an indo thlawhna upave to tak te chu thlak tumin mana khan US jet fighter tra F22 hi leian tuma mase US Congress hovin F22 thlawhna technology te chu ramdang hriat veta na phal lova hral cholama hian ang khapta a hemi atang hian Japan chuan an mani nge ya siam chuan tum veta ni Japan hian he thlawhna siam project a hian kumsang ni sompariat khan ram dang partner tur asoma USA lam Lockheed Martin Northrop Grumman British company BAE system te chuan offer anom pevata Japan hi stealth jet fighter nei theiram palina chu ani ta der mei US Russia le China te dota
Japan ram hi an indo pui zo hian ral thuam lam hi an ngai sak vak lova ma se ral thuam lama an tlan le tak tak chuan an hnam hi an fingin an khoi sen si an rap thlak le hle don ani ole du tok don photang video lo en ve wangin kalome khongai takin like le subscribe ka mi lo me sak ve don nia mang tha vek ule